FTH thlam inleng thlirtute in zavai in chibai vek ule. Hei vawiin chu mak tak maiin thlamah hian inleng kan nei teuh mai a keini comedian ho hian comedian ho atangin Pu Remsanga VCP VCP Khawtelal Khawtelal aw Khawtelal Chhetri chuan Asanga ropui atangin aw an comedian a third position engtik awm nge kha Asang 2024. 2024 pathumna kha a ni a, Petera 2024 a mi lawmman la ta lo kha a ni. Chu vawiinah inleng kan nei a, tichuanin a piah zawk a piah zawk atang kan tiang a, ani hi Ritai a ni a, 2024 a Chapchar Kut Miss first runner up kha a ni a. Ka ding lama mi hi ah in lo hmu thei lo mai thei a Ngopa atanga lo kal Ngonu a ni bawk a a ni hi MSc Hmar tih niin dan kha MSc Hmar MSc North a nih chu sap tawng tak em aw hei FTH thlam inleng FTH inleng hi kan nei a thlam inleng kan nei bawk a thlam inleng hi chu mipa ina kan host ngei ngei a ngai tiraw Pu Remsang. Ngai. Ka ka chu A ngai hmeichhe inrawlhna chi ni lo. Kan bat a ni. Nia chuan hei inleng pahnih kan nei a, MSc leh Rita in nia. Pu Remsanga an zawhna te zawt duang a, Asanga pawn zawhna an pahnih bik atangin zawhna te an zawt duang a, Rita-i leh MSc lo inring ta se. Tin kan sawmna ngaipawimawh min rawn tihhlawhtlin sak a, helaia FTH thlam inleng min lo rem tih sak a ti mai la, thil official tak phei chu ni lo a, mahse keimahni hian kan ngai official a ni. Chu chu hele Pu Remsanga atangin tan phawt ang enge zawhna te zawh a duh em? A nih leh kan zawt tawp che eng emaw? Tu zawk? Ritai. E Ritai. Hei khawi nge Ritai kha hei hi tara. Ka hre ve chiang e hei hi chu. Hei hi hei tara. Aw khawi ve ru khawi ve ru. Khawi zel ang a chan chu in in hriat pawlh thei nia. A nihna takah chuanin tia kan zu khawih hian an tan chuan mangbung hum ang chauh an ni. Kan kut kan fu ke in thlau lutuk a. Amaherawhchu hmeichhia hian eng nge duh zawng te pawh hi kan hre vek bik lo a. Tizawng an zawt ta tawp ta che ila enge i mi pa duh zawng ang chi te kha han min han hrilh ta la kha ti lai zinga kan lo tel ve anih te chuanin tan han lak ve leh deuh dan kawng te pawh kha awm thei mai lo maw tih zan thil tiang u i duh zawng te i duh zawng te kan chhir ve veuh mai lo maw tih hi a sa kho tanin tanin la teng Ka mipa duh zawng hi chu. Ka rin dan chuan maw lawk tih patawi dul kiar lam ale. Khatiang kha chu lo dah bo la. Ka mipa duh zawng ka sawi dawn a tunah chuan ka mipa duh zawng hi chu Mizo mipa dik tak hi ni se chuan Pathian ṭih mi hi ni se chuan mi inngaitawm mi hrethiam thei mi hi ni bawk se. Eh kan kan nihna deuh put a ni mai chu. A sang nge i nihna ni ve em? Ka nihna chiah chiah. Enge zawh bet nei la ni em? Hei a rawng lampang ah khan. A rawng a rawng kha chu dui thang lutuk lo em? Ai rawng kha chu Engti lo dah bo mai ang kha chu. Rawng kha chu eng pawh ni thei. A pawimawh lo. A khatiang a duh zawng Pathian tih mi leh khatiang kha nih kha chuan a rawngah kha chuan a kha min nam liam ve thei tho nih chu. A ni leh khatah lai ka ti lai khan maw i mihring hi kan dinhmun in chen lo viau mai a. Rethei leh hausa inkarah te hian eng nge i rilru awm ve? Kha chu a Rethei em em lo hi ni se ni mai. Pangai hi pangai. Tah kha chuan min phet tlan tlat. Ngawi rawh. VCP ni rethei lo. A rethei lo a tling sa a chiang. A sang a hawng ve lawk ang. MS hi a ngawi rei dawn tlat. Enge zawhna i duh duh kha zawh phawng phawng thei a ni. Hetlai kan inleng te chu zawhna a zawh theih vek. MS. Enge ei thin? Heti em em a i ngo bik. Aw aw. Ah, chaw. Chaw tho lo em chu. Vai buh ring theuh theuh kan va in chang mai. A ni lei mipa duh zawng hian hrilh ve la. Ka mipa duh zawng chu. Fel han fel em em phawt mai se chuanin keimah ai pawha Pathian hmangaih tlat tu kei ai pawha thlang tu hetiang kha ka duh. Ka hallelujah dawn a mawle. Ka chu A missionary te hi a kawk deuh hun lo maw? A va thuthlung thar raih raih ve. A ni le, an pianzia khan eng ngei duh kan zawk belh ve teng che. Kei ai hi chuan sa ngei ngei se ka duh a. Pu Remsanga tlat tlat mai. Thanna a ngai thanna lei a ngai thanna lei a ngai. High plus a ngai tlat. Ka tling ta chiah e. A ni le lawk fit Engzah nge i nih? Fit nga le inches li. Eng chen chiah. A ni le i pakhat eng nge nih mipa hrim hrim hi tam tak hianin a ka ring zo lo de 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 hi an ti a eng nge nih fiamthu ah te pawh a rawn sawi kha. A mawng lem nen a mithmul lem zawng zawng nen a han tih lai a ka ring zo lo a ti hianin tunah hianin i tan hian rawn intu lut ta ila eng nge ngeih dan a ni ta awm i rin tawk zawng ka ni em tawk tur a ngai ang. Mai chu VCP a lut thuk mah. Kan dik chho dawn. Dik chho dawn hle mai. Tuna kan sawi hrim hrim hi kan nu hmuh theih loh tur kha ka dah tawp dawn chu chu mai. A hrim hrim in in nu. Aw kan nu tih lem a. An chhai an chhai che a. A tun hma kan fate nu ang kha maw. Kha kha ang kha. A va rem lo. A kai sawi awk le. A van rem teh teuh lo ve mai chu. Kan mikhual te hian an zir nge pawh ka hre lo hei. Kan insawi tlangval lo thei lo. A sanga zawh belhna te i nei hrim hrim em MSc ah hian MSc. Hei keiin kan zawt lawk teh ang aw. A film chan movie te pawh kan tiang a. Kha kha chu min lo hrethiam a. Tunhmaiah te pawh an Kei chu call girl kha ka en thuak thuak a, kha khan eng nge niang thuk deuh ah min khawih a, a movie khan hmuhnawm ka ti a, family thil ang chi te khang ah te khan chan hei va chan tak tak kha ngai ta, mahni ah pakhat in feedback pakhat a rawn sawi chu tun hma kan naupang lai ka hre chhuak a, Amrish Puri hi sual kan tih thin em kha vai film a misual pa hi, Mizo film a pakhat chang tupa hi a chang thiam lutuk a pawng sual tu a ni. Anga chang an ti emaw hman. Chuan a tak takah khan kha pa kha chhaih kha hlawh tlat mai a ni. A tak takah pawh a eng lo vang tih ang khan. Chutiang khawp chu ni, chutiang chiah chuanin a tak takah hian ka hmuh dan hi dang tlat mai a ni. A KS lam ni lovin a khami a nun i Kawlgala a nun a character rawn play te kha. Chuvangin Mizo hian hetiang hi kan lo va thiam tawh em aw ka tia. Chu a tak nena kan ngaihbel theih chuan tak deuh a nia. Khalai te kha MSc te hi. A tawi te ka zawt chak a, a movie bik ah khan kha kha nangman hau tak i ti em a story hriat tih nen kha thil kha chan hrehawm i ti ve deuh hlek em. Tonight a ka bare 2x spicy noodles chicken flavour, buldak ang chi, noodles hraw leh thak tha em em, chilli sauce tui tak leh garlic flakes thawm, cheng 30 man chauh niin. Distributor ni duh leh order duh tan KT Marketing ah phone number tarlanah hian engtik lai pawhin call theih reng a ni. In sa tur leh in sa mek te tan Unico Interior chuan bungrua chi hrang hrang, ceiling, wall panel leh flooring a hman chi kan kawl e. Phai lam nen a rate a inthlau lo. AMC area ah a quantity zirin a thlawnin kan deliver thei. Unico Interior, Bawngkawn, Durtlang Road. Umm nia a call gas sin lai vel ang kha ka ti ang kha chu ka huphurh ve lutuk a mahse ih Aw kan pu te leh uate te leh min chanpui tha a leh ih chumi chin chu rem i ti em tih vel ang kha min zawt zel ta chuan a tih ve theih mai. Tak chu kha kha lo kan inhre har ka tia a call girl lo dawr tu te zingah khan kan tel ve chak ang reng lutuk a. Ka dawr tawh asin. Ale kan fiamtu huang a ni tih kha min lo hriat chhuah. Ka ka chut nget. Ale MSc kan zawhna min chhan avangin kan lawm a chuan Retire kan lut ve leh lawk ang a, ah chapchar kut nikum lam thil mah ni se a hun lai khan han hei kan kan nau ang a kan lo neih ve a ni ta thil tih ni khuat a min tawi awm a kan intawi awm tlang a kan lo tan ve lutuk a khatiang ah khan final boruak kha final thlen kha inring hrim hrim ang kha tih lai khan. Top ten emaw khatiang kha eng pawh ni ta se i position kha chu thu dang leh ta se. A hun lai kha chuan ka hrethiam bik chang lo a, thlen kha chu engti ka tiang ka beisei over lo a mahse Pathian zarah khan rinai khan ka thleng sang a, a kha chu Pathian thu thu kha ania ka rin loh ai khan ka thleng ka thleng sang a, ka kha a mak kha ka ti zawk a keimah chuan ka lawm pawh ka lawm zawk a. Aw a nih tak chu khalai te kha hriat ka ring kan lo tan ve khawp mai chuta result an han puang a keini chuan pakhatna thaw thang ah kan ngai tho ta che a ni a thil chu pahnihna te pawh tawngmawi lo ni lo se khami ah khan pakhatna kha eng emaw palh thilin puan lai tak khan tlu thuai ta se eng emaw ni ta se chuan pakhatna kha i ni thei i ni thei tho a ni tawh. Aw a pakhatah chuan dik reng kha kha maw thinlungah chuan kan lo en ve a ni. Kan thinlung ah hian i ni lo thei lo. Aw kha zawk kha a ni. Zei chiah chiah. Rina le zei tlat. A zei a a hnaih tawh ru ro. Kan FTH thlam in leng hi. Mai dawn hi kan kan tawn leh hret thin. Kan FTH thlam in leng hi kan duai kan hnaih mah mah tawhin ka hria. Khati laiah khanin nia kan sawi ve mai mai. Mihring te chuan inbeiseina kan nei vek a ni. Khatah pawh khan pakhatna te pawh i rilru chu inbeisei mai thei. Mahse i beiseina kha mi hnenah chuan i sawi lang ngam miah lo mai thei a. Amaherawh chu engkim kha chung lam rorelna a nia. I khati ang zawnga han ngaihtuah kha chuanin thil engkim mai lo fel vek mai a. Chuvangin tunah pawh khanin nangmah Nangmah khanin tha viau lo deuh emaw, pha lo deuh, tu emaw pha lo deuh anga inngaih lai pawh khan he ti lama rawn thlirtu a bikin thingtlang pa mit atang chuan i tling tawk a ni. A va han tling chiang em! Kan ni ve thei mai dawn e. Hei sei lut tak eng pawh ni ta se ni ta kha chapchar kut misa khan pahnihna a lo ni ta hlauh mai a, pahnihna dinhmun a hauh a, mahse Pu Remsanga khan Pu Remsanga mit atang chuan pakhatna a lo ni ve tlat mai a ni. Ni ve tlat kha lai Chuan anmahni kha eng pawh ni ta se tlai khaw hnuak maw ni se Ritai kan lawmpui em em a, MLC pawh i movie chan leh zelna turah pawh duhsakna kan hlan che a, tin mi in nula invawng tak i ni tih hi hei kan han inbiak pawh hnuah te hei eng nge niang eng emaw lep ler tak i ni lo a ni tih te hi chiang em em a, hei instagram ah te in thlalak te pawh kan lo hmu a tin in movie channa te pawh nichin a ka teh khin ang deuh khan misual pawh sual tak tak anga an chan khanin ih mi chuan an ngaisual hman a ni khangah te pawn call girl a i chan khan call girl tak tak i ni hauh lo va amaherawhchu chu tak tak emaw tih theih tur khawpin i chang thiam a. Ani kha kawl kal tak tak a nia a, kan lo ti hman a ni kan thinlung chuan khatiang khawp khan min hruai kual a, min hruai nasa chu avang chuanin kha thil i thiam thil te kha i vawn nun reng kan ring a ni. FTH thlam inleng a kan inleng te pahnih chungah hian lawmthu kan sawi tak meuh a, tunah hian sms kan dawng a, umm an thil pek thil pek an dawng a nih hi pahnihin umm kan chhiar ang a hei hei tawh a. MS Hmar Chawnpui venga awm in sa lai mek kan ni a, i film chan kan lo en thin a, kan ngaisang lutuk che a, thil pek pek che kan duh ve si a, kan inchung chhawng thumna kan chhun mek lai a nih avangin remchang hmasa bera i lo lak theih chuan Cement chawh sa kan pe thei dawn che a, i rawn kal vat dawn nia an rawn ti a nih chu. A lawmawm hle e, thil pek in lo pe em em si hmar pawh a lawm thu kan sawi tak meuh a ni. Hei keimah ka dawng. Chial leh teh a. Zadawr hian kan veng zadawr khianin lukhum sawm ngawm an. Zadawr a ti lo e dan ki niam a. Zadawr a. Chhing chip i lo kal hun hun ah kan lo pe dawn che an ti a ni. E ritai maw? E van lawm em e. Chuan i enge ni vawk in nei ami? Vawk maw? Aw. Nei e. Aw hei hian te i Kan veng Dihus vawk chawdawr hian i a rawn kal hun hun a lak turin KZ hnih buk sa in an lo dah e. Aw KZ hnih buk sa kha kha a rawn kal ta la sumo fer hian khawi tawk vel ang a. E ta chhingchhip atang bawkin MSc tan a rawn thawn thei. MSc i film chan kan lo en a kan mittui te a tla nasa lutuk a. Thil pek pek che kan duh an ti a ni hi. Hei hakherna an ti bawm thum hakherna bawm thum leh powder diak powder diak leh mawng erawh la reng lo Ritai tan kang dam dawn an ti a ni chu. Tunah pawh hian hei kan veng kuhva dawr te hian maw ih chhinchhip i rawn i chhoh hun hunah ih chawngthu store ah ri si pawp mai ang a kuhva sawmhnih man leh churut tlawn khat aw pakhat cheng a man ang chi kha tunah hian an pe nghal dawn che kha kha hei a rawn dah vek alawm. Chuan aw pakhat chi awm leh hei ri eng loh MSc tan e hei chu Dinsanga boxer a inti Dinsanga boxer in MSc hmar hi ka ngaihsan avangin ka gam sil hman hnu hi ka lo pe gam sil hman Ruala hi a ziak hmel leh tawh ka hman loh na rei tawh a duh leh lo chi a nen. Hetiang kan veng em pakhat che in an thleng leh a, Rita i tan a rawn ti a maw? Rita i tan a ti a, hete rual khat zinga a lan fih em avang khan i chingam chingam a ti a, bubble gum ka ti ka ti ang kha i Pathum pathum a rawn pe a ni. Aw e, helai in lan chu in lang chu in hlawk hlawk dawn. In hlawk pui lutuk kha ti khan. Tunah hianin chet chhiat pawh tum a thei tawh lo. A thei tawh lo reng reng. Mipui in mitah a fu vek tawh kha kha ni mai. MSc pawh gam sil pawh i hmuh fel. Ritai pawh i khan chi khan enge ka sawi kha hmeh kil ka ti mi kha. I hmeh kil kha. Aw kil. Enge midang hi kan ri kil za teh meuh mai kha. Kilh char char dawn a ni. Duh e. Aw. Second hand kawr hnuai duh chuan chu pawh chu a rawn ti leh thei. Sponsor sponsor dawn chuan duh vek. Second hand kawr hnuai. Kan furniture ang hi lei ve duin awm chuan Everhome Bawngkawn traffic point bulah hian mitin ban phak imported furniture tlawm si, quality tha si duhthlan tur chi hrang hrang an nei a, a size leh a rawng pawh in in mil zelin an tih danglam sak thei che u ni. Imported furniture tha leh tlawm bawk si zawrhna hmunpui Everhome Bawngkawn hi in lo pan ve theuh dawn nia. Zopa Goldsmith Temple chhak Tuikawl South ah hian item an nei chikimin a thleng thar reng a, rangkachak an hnen atanga lei chu item dangin emaw, pawisa in emaw an thleng sak thei. Rangkachak design hlui tawh design tharin a thleng theih reng a, a hmun a kal hman lo tan Zopa Goldsmith Instagram ah item leh design hrang hrang a thleng thar apiang an post bawk a, phone number tarlan ah hian a zawh chian theih reng a ni. Hei he te rawn ti leh tawh em Messi tan tho second hand tih kha an than a ni a fans group an rawn in din a hei aw. Hanawna second hand Hanawna bra second hand MS tan 30 kan dah khawm an ti nih chu e khaia MS tan awm dan tur che hetianga mihring hi a inngaihsan them ni tiraw asa Hanawna second hand 30 chu tam ve deuh ania a khawl leh khawl lo te. Hei Ritai tan an rawn ti ve leh. Ai ente kan thil tih dan hi tan bik kan nei dawn in ka hre tlat. Enge rawn ti? Ka first time rawn pek tlem ngawt na chan tur bik a awm lo. Ritai tan hei mau thing kan ti a vawk ta chhum na. Vawk ilo vul tak ah chuan ka hming a. Mau thing pick up trip kha i dawng dawn tunah hian ka rawn sawi daih rin loh deuhin. A va han lawmawm ve aw. Mau thing ngat te chu a va han a al te eng a maw? A eng e tha al nai mi tai tan chuan tak tak hetiang a thil pek dawng tha hi chu icon tih lova chuan awm mang miah lo ania. Mau thing a vawk chawk an chum min ngat hi chuan mawng hi lum pur mai. A tha ve tlat si. Ai ente Messi tan thil a rawn ti leh tawh hei. Hei i hmu em? MS hi hmar tan liau liau kan khawn khawm a ti a nih chu. Hei helaiah hian hei Assam Regiment pa nih hi ka but hlui pahnih i but sipai but hlui pahnih MS hi tan kan khawn khawm he ti nih chu. A rawn lut ve zut zut mai. Hei a rawn eng lut dup a nia. I a bik i ching chip vawk vut association in an tia vawk note i Thlahnia upa pali a rawn pe che nih chu kha kha hlu leh dawn. E van lo awm ve thlahnia upa chu e hnute tui te pawh i ngaihtuah ve viau chu ngai ang ka ring. Pakhat hei tah hian a awm reng a lo a rawn dah. Ente ente hei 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 mapui te te veng sial chhung atangin hei lehkha in a rawn thawn. MSc hmar kan ngaisang che. Tunah hian ke chengkawl hipsa ke zin kan rawn thawn che thi. Chengkawl hipsa ke zin hi chengkawl hi ve ngai em? Tlemin a dai deuh ta. Chengkawl hipsa. Buah englo. Ei chhawm tu tan khan pe awm Hi ti lam Samson kham an te lam in an rawn bei hei i enge ngawr aw kan chhiar chiang lawk aw sangha te hawng ruk sangha te hawng sangha te hawng ruk le chang an lo deuh ni lo ka ngawr ka sawi sual a nih hi ka la chhiar chian Sangha te hawng zahnih leh i chengkawl dup. Aw chengkawl dup. Aw hawng zahnih sawmli. A vaiin hawng zahnih sawmli. A rawn pe ni chu. Ni tai bik kha. Aw ni tai bik. Khai. Khama te khua atangin. Khama te khua atangin. E Zamsuan khama te comedian sa sa pakhat na nia ani te kha chu khatiang khan ngah ve tlat mai. Chengkawl dup. Chengkawl dup. Chengkawl dup le. Chenglo khan ngah tlat nghat te. Nghat te kha te kha maw. Nghat chi kha. Kha te khan rawn nei ve. Kha mai rawn. Thil pek pe tu te kha a tawk tawh e. Heti em em a in duhsak leh lutuk hi a tha lo. Kha kha i fans group te pawh kha inthiat leh rawh u hei engmah thawk hman dawn lo. I Mizo hi chu kan ti leh lutuk a engmah ti hman lovin insiam a hei MSc te tan pawh lawm chu sawi hman pawh a ni lo reng reng a ni. Umm chu chu ni ta se. Awle a lawmawm hei vawiin chu FTH thlam inleng te chungah ah min tih hlawhtlin sak tu te chungah kan lawm tak zet a kan sawi ang deuh khan thil pek hlu tak mai in dawng bawk a hei fans group te kan tia tute mai kan itsik a tute mah hi kan va sawi chhia ni lovin khang kha fiamthu thawh nan kan rawn hmang a thil thleng ang chi te tam tak hi kan rawn ti ve thin a ni tih khan lo hriat sak ula FTH FTH thlam inleng thlir tute inzavai chungah lawmthu kan sawi a ni lawm e.